Tawlh loh puan nen hmalam an pan. Bung hnihna. Ziaktu Muantea Khiangte. Lentlang upa chuan, Hei khua te pawh tlai lam tawh e. Zan khat lek i lalna khuaah hian riah min phalsak ta che, an ti nem diai a. Lalpa chuan buk nghut pah hian, In duh te chuan phal e. Chutih rual erawh chuan in tlangval te hian zawlbuk kai lo se. Tin, ka lal in hi rawn chuang kai tawh bawk hek suh u. Zan in chiah kan chipui in nihna angin in lakah za ka ngai ang, tiin a hnung chhawn hmak a. Lengsir val upa Thawma chuan kula te chu thlengin midang ho chu an thenawmah an sem darh a. Ngun thluk taka val upa Thawma'n kula che zia an thlek chuan mina mai a nih hi a ring lo hle mai a. Chutia kula che zia an belh an belh lai chuan a fanu nula hmeltha tak leh a fapa za duna an khawdai ngul chul kal chu lo haw in Chutia mikhual tlangval an han hmu thut chu Zaduna chuan thlek vang vangin a kler atangin an zir chiang hmasa te te a. Thut hmun remin Zaduna chuan khawi khua leh tui leh engvang a lo zin nge tih an zawh chuan Kula chuan an kal chhan zawng zawng chu an hrilh diak a. Chutah ngawi renga lo melh kar tu an khaw nula hmeltha thang veli chuan chik zetin a lo thlir dauh dauh a, a aw chhuak ngainat awm tak te A nui hmel mawi tak leh a nunzia mawi tak te chuan a hneh em em lah tak a. Zaduna chuan, Kei hi leng sir khawdai ngul ka ni a, hmelma khual val ka nei hi ka ring phak hauh lo mai. Kan lal thu leh hla ka tan va hnial thu awm suh. Khual tha thlena ka thlen chin che a liam hunah chuan hmelma kan ni tawng. Tlangval, Min helna kawng i dap zel dawn nia an ti a. Kula chu nui sak pah hian, Hring mite hian hma hun kan hre lawk lo va, kei pawn kan lei do te mikhual ka ni ang tih ngaihna pawh ka ring pha ngai hauh lo. U Dun, nang pawn min hel ve hram hram a ni ang chu. Ka thiante thisen hi a thlawhna a luan ral hi ka phal dawn hauh lo va, hetia hmelma kan lo nih takah chuan hmabak ko tak khuanu hian min lo tuksak reng zu nia. Ka pu, ka chunga that in chhuah avangin ka lawm e. In lakah thu ka tiam thei lo va, chutih rual erawh chuan u Duna hian ka kawng dal zawngin a hriam lek hauh suh se. Chuti lo chu kan intawn chuan pial ral kai hmasa bik a tan ka duh dawn si lo va, an ti chang fak a. Zaduna chuan, Khai khai khai, a hun a thlen hmain thu an del kilh ngai lo ve. Vawikhat chiat sual hi a pawi a nia. Mami eirel buatsaih la, kan lei do khual hi a pum a ri nasa tawh a nia, an ti khauh a. Pu Thawma chuan, Tlangval, Ka ngainat zawng tak i ni. I hmel hi ka hmuh hnu ang tlata hriatna kan neih chu le. Dam hauh la, khuanu hian hualhim zel che rawh se. A che chhe zawk zawkah lo tang mai la. Keini chhung leh inchhungkua te chu kan inzah a niang chu, an ti a. Kula chuan, Ka pu, ka hre reng ang che u. I thuchhuak hi ka lo vawng reng ang e. Chutih rual erawh chuan inkhaw pasal tha thin ram tak, Thanghrima khan min ti sa phat mai ka ti. Kan intawng ngei ang, tiin Zaduna chu an thlek vang vang a. Zaduna chuan, Tlangval, i nun a mawi hle mai ka ti. Hun lo tak a pial ral kawng i zawh loh nan lo fimkhur ang che, a an ti chhuak zauh a. Kula chuan, Ka lawm e u Dun, nang pawh hun lo tak a pial ral kawng i zawh loh nan i ban vei lam kha lo hman uar zir la tha ang, i khawr mah mah ngei ang, an ti sak a. Zaduna chuan an khual tlangval chu mak ti taka thlek ha pah hian a thusawi chu a dik a ti hle mai le. He nauva hian tikhawp hian min lo zir chiang hman a ni maw a ti rilru vawng vawng a. Pu Thawma chuan a tawk tawh e, ti ti dang i vawrh ang u hmiang, chemte, zanriah buatsaih la, kham ve leh ti tina hun kan nei leh dawn nia. Duna, nang pawh hei mikhual kan nei hi Zawlbuk lam kai hmanhmawh lo mai la, an ti nghal a. Zan a ni a, zan reh tak a ni. Kula chu a nghar mut kar a, a chhan chu englai pawhin ralrin a tul zia hre chiangtu a nih vang a ni. Zing khua lo var, lengsir nula hmeltha thang veli tui chuh tur rawn tho chhuak chuan tap lam panin mei an chhi eng teng teng a. Kula bangkil lama lo meng tle kar a hmuh chuan, Kula mutmu pawi tuah meuh na nge? Nge nia i mutna khan a zir lo lam zawk tiin an zawt a. Kula chuan, Mai mai a, thawk a hai lek lek alawm maw le. Mang lam ramah lah nang ianga nula hmeltha han hmuh zet zawng haw kawng te pawh a tawi tak ta ve ang. An tih chuan Thangvela chu zak sen am am pah hian, Awi le, i daw mah mah e. Keini ang duang, i mit khaw hawi kha a la zim a nih kha. Kula, vawiin lamah haw zai in rial ang maw? In thu leh hla te kha in titi kam liam atangin beng dawhin ka lo hre ve nual a. In lal chuan pawm thiam har a ti ngawt ta ve ang. Ka huphurhpui hle mai che, an ti a. Kula chuan, Mai mai thin a. Eng pawh thleng thei a nia. Dawnsawn dan tawk lah a thiam turah ngai ang. Tuna chinah chuan hmelma ena kan inen a ngai tawh dawn si a. Mipa dam chhung lah hi lei do nei na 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 tan chuan a tawi tak mai si a. Pialral atang talin i che vel ka lo thlir thin a ni ang chu. Dam hauh la, hlim reng ang che, an ti a. Thangveli chuan, Kula, chutin thu an chhak chhuak ngai lo. Keini aia khawte zawk in nihna a lang a ni mai a. Chu chu kan lal hian hre ran chungin in thu a bengkhawn duh lo te pawh a ni mahna le. Rawl ral a che chhuak mai thei turin kan lal hian ka u te hi thu a chah ngei ang. Lo him hram i tum dawn nia. Tiin Kula chu hmuh leh pawh in beisei lo takin thu an chhak chhuak a. Kula chuan, Ni e. Chutih rual erawh chuan kan khaw mi leh sa te sawn an nun an chan chuan a let zelin kan thungrul ngei ang. I u pawh i lo hrilh dawn nia. Khawnge tui te pawh i chuh dawn lo vem ni? an tih chuan Thangveli chuan, Chuh dawn e le, hei a la hma alawm, in khaw lam pan hma in duhawm si a, mi hnung kan zui mai a niang chu. Kan mamawh tawk thal tur te chu kan chang mahna le, an ti nem dam diai a. Kula chuan tap lam hnaihin Thangveli bul a va thlen chuan, Veli, ka ngai dawn hle mai che. Ka ngaina che tih hi i lo vawng reng dawn nia. Hma hun hre lawk lo mai la. Engtik nge emaw chuan kan intawng leh ngei ang. Pasal lo la nei miah suang che an tih chuan Thangveli chuan, I sawi awmzia ka va man lo ve kulh a. Tarleng thak turin min duh em ni? Nakin lawkah te chuan pasal a chhia tha te pawh kan la hmu ve ang chu an ti a. Kula chuan, Ka thusawi hrethiam lo rual i ni hauh lo. Veli, ka ngaina che ka tih tawh kha, an ti a. Thangveli chuan, In ngainatna hi chu chhum rei lo te lo lang a, ral leh ang lek chauh hi a ni a. Hunin a liampui ang a, he leia i hmelhriat satliah ang chauhin min en tawh ngei ang. Fiam a bawl zan rual lah ka ni hek lo. Ka thinlungin duh a thlan tawh chu. Hmangaihna leh ngainatna in ka thlun zawm tir reng thin. Thlasik boruak in mung tan pawh nghak hman lo va. An ka nem min hlan dirtu vawi tam ka lo tawng tawh sin kulh a. Fiam mi ka ni lo. Zep hauh lovah chuan khawi khaw lal fapa te mitmei pawh vawi tam ka hmu ve tawh e. I laka ka rilru sen nasat ang hian ka la seng ngai lo. A piang ve a ni tih pawh ka hriat miah loh kha. Mitkhap kar lekin ka hmaah a lo inlan a, reiloteah ani chuan min ngainat thu min hrilh a. Kula, nula mi tak i ni tih ka hai lo, mahse ka dem lo che. Khawkhat pasal tha te chu in hlu a, Lal upa te aia a dah chung nun zawk pasal tha chuan a duh duh a kawp thiang asin. Chutiang mi chu keini hmeichhia te hi kan ni ve lo asin. I hrethiam lo a nih kha Kula. Tluang takin inkhua in thleng ang a, hmuaktu che leh lo ngai em em tu che pawn hmuh hlan che a nghak rel ta ve ang. Nang, pasal tha fing leh thluak leh khabe sep thiam te chu, khawi khaw lal tui tlan duh ber i thlang thei ang chu. Kula, mite aia thil ka lak urhsun bikna hian min hneh leh thin a, min hrethiam dawn nia, i nula hip zawng ka ni ve hauh lovang, tiin a ke chuan tapa vut chu a thai neuh neuh a. Kula chuan, Veli, indah sangin indah chung nung chapo tur hian engmah ka ni lo asin. A va pawi tak em, kan leido khaw nula lakah rilru ka lo seng a, min ngaidam ang che, a ti a. Veli chuan, Kula, ke ngaihdamna chhan tur che i awm law? Ka hnena i thuvuak thlak khan ka thinlunga sawi nghin rualin khuanu hian inkawp rem turin min duang si lo. Thlanvawngin par mawi tak a chhuah a, khawthlang lamah ni a tlak dawn leh. Lengkir kham kara chhimbal a zam chang te hian min lo hre ve reng thin dawn nia. Kula, ka tawng ka chhuak i lawm loh zawng a nih chuan ka dem lo che nia. Tiin a kianga tlangval nunnem leh zaidam, hmelpa tak, a thinlung chhunga a duh ruk em em chu a mitmeng mawi tak chuan an melh ralh a. Kula chuan, Veli, i sawi chu ka hrethiam a niang chu. Khuanu hian intawng lo tur min intawn tir a nih ber hi. Ka hnuk a chah dawn thleng pawn ka hre reng ang che. Chu chu hmaina dik tak ka hlan thiam ve dan a ni tih hi min lo pawm sak dawn nia. Veli, i lakah hian thil pakhat ka phut a nia, an ti a. Veli chuan, Kula, Kei ve mai mai lakah phut i neih te chuan sawi ta che. Ka thiam zawng leh theih zawng a nih te chuan ka hnial hauh lovang. An tih chuan Kula chuan, Ka liam tur thlengin i mitmeng mawi tak khan min thlir ka phut asin. An tih chuan Veli chu a nui chhuak hawk a. Kula, naupang chhia ang mai hian che suh, tiin an chum taih taih a. Chu veleh Kula chuan lo kuah thlawpin, Veli, Ka dam chhungin ka hmangaih reng ang che. I tan eng pawh ka huam asin. A rukin nang hmu tur che hian ka lo kal fo vang tih ka tiam a che. An tih chuan Veli chuan, Kula, ka chhungten an hria nge, min thlah ta mai la. Tin, kei hmu tura i lo kal chuan mahni lu zuar in mai dawn asin. Thil tih chi lah va ni suh. Kula, min thlah rawh. Naupang chhia ang mai hian che lo teh, tiin an phun sap a. Kula chuan, Veli, ka tana pai nuam i ka atanga ka hriat hma loh chu ka thlah lo vang che. I hmel mawina hian min bual a zo vek tawh a nih hi. Ka nupui atan ka duh che asin, a ti a. Veli chuan, Kula, i dawn chiang lo a ni. Nang, kan lei do i ni a. I laka thu ka lo tiam a nih chuan kan lal phatsantu chhungkua kan ni mai dawn asin. A reng rengah ka u hian zah a phu bawk, an ti leh a. Kula chuan, Veli, ni pawh a rawn mawm tan a nia, hun ka nei tam tawh lo. Nang pawhin min hmel duh ve thu sawi rawh, an ti a. Veli chuan, Kula, mipa piang tawh zawng zawngah ka ngainat awm chhun i ni. Chutiang taka ka lak atanga i phut a nih si chuan, ka laka i inhuamna kha vawng reng ang che. Kei pawn fimkhur ka lo chhuah ang a, i hmel lo lan beiseiin leikapui atangin kawt chhuah ka lo thlir reng thin ang. Tin, hei erawh vawng tel bawk ang che. Kan lal fapa khian min hel fo thin a ni tih hi. A tih chuan Kula chuan, Ka lo vawng reng ang. I tan pial ral kai pawh ka huam, dam lo hauh la, i u kha ka ngaina hle bawk a ni tih min lo hrilh sak dawn nia. Pasal tha te anga huaisenna nei turin ka duh che a, kan inkar hi i chhungte chauh in hre rawh se. Kan inhmuh fo theih nan i u kha lo hrilh la, i u bulah tla hlei ngah zan a lo thlen leh ve leh ka rawn tlawh tur thu hi lo sawi dawn nia. I u hmel hmai pawh ka hmangaih vang che hian ka hmu ngam meuh dawn em ni? tiin a chala an fawh sak zauh a. Veli chuan, Kula, nang pawh i dam khua sei se, fimkhur tak zelin aw, hun lo taka pialral i kai chuan khaw eng ka hmachhawn ngam hauh lo vang. Kula, ka ngai dawn hle mai che an ti let ve sak a. Kula chuan, Veli, rinawmna lo vawng la. I taksa peng tin te kha tlangval dang lakah lo veng ang che, an tih chuan Veli chuan, Kula, theihtawp ka lo chhuah ang, a tih chuan Kula chuan, Veli biang tai te kah piai sak zauhin, Kei pawh ka lo fimkhur hle ang, an ti a. An thusawi zawng zawng chu Pu Thawma te inhnuai atanga lo ngaithla kar tu Lengsir pasaltha ral hrat khawkheng, sa leh ral hma zam ngai lo, Lengsir nula hmeltha thang vele u Zaduna chuan engtin tak ngai ang maw? Zaduna chuan an kai ṭen rap riin aw an thian kharh kharh a. A farnu a hmangaih em em leh an leido tlangval inhaw lo takah hnai taka lo thu dun an hmuh chuan Kula tukṭhuan te chu ṭam hnemah han bar ve zawk la mawle. Hmeh tha han hlui tur che erawh kan nei hauh lo mai. Muangfan raiin inkhaw lam in pan turah ka lo ngai a. Chuti teh vuta hmanhmawh chan a awm a nih erawh chuan thu dang ni se, an ti a. Kula chuan, U dun, kan dinhmunah hian ding ta ni la. Ka chhungrila hmanhmawhna min turtu hi i zah ve hle in ka ring. Kan dinhmun hrechiangtute zinga mi ni a. Min ngaithiam hram a ni ang chu. Hmalam hun erawh ka sawi lawk thei lo. Kan intawng leh ngei ang chu. U dun, a tawp ber atana ka sawi duh chu, min helna kawng i dap hram hram dawn nia. Khua nun lo veng zel che rawh se tiin an melh kar a. Zadukna chuan chuti fakau a mahni inrintawkna nei chuan thim zingah pawh hmalam pan la, keipawn kan lal thupek zawmin hmalam ka pan zel ang. Mami, kawng laka a mamawh tur ka fun sak la, ka hmuh phak lovah a thla pawh hian min kiansan rang rawh se. Tiin khumpui lama a pa rawn tho chhuak chu an han melh dun kar a. Pu Thawma chuan ngun taka thlek ha pah hian, Ka rin tawkna che hian lei leh pial ral chen se, mi piang danglam tak i nihna hian i khua leh tui muan mawlh rawh se. Tlangval, i himna turin hei hi ka hrilh ang che. Kan ram valh chin hi rawn dai lut leh tawh ngai suh. Chuti lo chu hun lo takin famkhua i lawi palh hlauh ang e. Kal la, kal zel la, duhsakna awm zawng zawng ka hlan che a ni, a tih lai chuan Zaduna chuan Zawlbuk lamah pawh mutmu min tuahtir thei lo tu hi chelh beh reng a tul lo ve. Kula, kal mai teh, i thianten kawtchhuah lamah i hmel hmuh beiseiin an lo thlir reng tawh ang che, an ti chang fak a, Kula chuan, U Dun, ka kal ange, Veli, dam lo hauh zel ang che, tiin, tiin Veli sa rep fun leh a chaw chhum hmin sa, la sa ham ham chu sa hmih mah ah pahin kawt chhuah lam a pan ding nghal a. Kul a chhuah hnu chuan Pu Thawma chuan, Kan lei do khual zet zawng a mi zia dangin a mi dip lah a na e. A mitmeng rengah khan thutak a pahin a sawi tawh reng reng bawhzui duh mi a ni tlat mai. Duna, Kula kha khuanu voh bik an sawi thin ngei chu a ni ngat ang. Kan lal thuchhuak reng rengah i beng dawh ngun la. Kawng engkimah tun hma aiin fimkhur chhuang che. Ngam loh chalah chil kan hnawm vaih zawngin kan chan tur erawh i hriat ka ring e. Chemte, ni a tlangsang tawh viau a nia. Kan khur haiah khan tuk thuan tla tur a tling mahna le. Nang zu bih mai ta che tiin an tir liam nghal a. Pu Thawma chuan, Duna, lo kal hnai teh khai. Hei thlasik kan chhir liam hnem ve ta reng mai. Leido nei ngai hauh lo khan leido kan han nei ta chu nia. Fimkhur hle la. Bawh hun a awm a, tawlh hun a awm ngai tih hi. I thinlung khan vawng tlat ang che. Tin, Kula kha, khuanu hian a hualna hle tih hi vawng reng ang che. Helna kawng i dap hram hram dawn nia. Chu eng thil nge ni ngai tiin tlang au rawn au lauh lauh thawmah chuan beng an han dawh nghal a. Zaduna chuan, Ka pa, tuibur hmuam dah liam awr a, chuti tut tut a lalin thu a han chhuah nghal chuh, kan lal turutu a awm a ni ngat mai ka ti, khawnge, lal in lam ka han pan ang e tiin a silai batin lal in lam an pan ding nghal a. Lal in a han thlen chuan Lalpa leh an khawdai ngul, Zamura leh Thanghrima chu Muk zetin Lal tawng ka chhuak chu an lo ngaichang mek a. Lalpa chuan, Ka pasal tha duna, i mawng kha hung la ka thu chhuak hi lo ngaithla teh khai. Hei tunah chuan kan vei leh ding atanga inven kan ngaihzia a lan tunin hai lo ve. Ka fa u zawk Zahmuaka hi tlang dang chang tur a nihna ang ngeiin a ram bawh tih zau nan leh pasal tha nun a tem tam nan A tu emaw ber a kiangah hian a hniak hnut chiah tam se. Tunah chuan rawn ral a che chhuak turin inrem hriatna kha sawr bing ang che u. Lentlang khua saw keini aia khawte zawk an nihna lai saw zuam awm viauin lang mah se, an pasaltha kianga ding ngawi reng tlangvala naupang tak kha ka pasaltha Zamur a tih loh chuan in hria ang a, a lakah fimkhur in chhuah dawn nia. Khawkhat lal thukenga lalin a aiawh tura a tirh ngam tawh chu mina mai an ni lo tih hi vawng reng ang cheu. Zamura erawh vanzawl lam lo lian thei lakah a beng lo chhi ngun se. Zawng lui kam ram chang tha tak khu. Bel chiang turin nangni lo chu rin tawk an awm hauh lo va. Chutih lai erawh chuan Lentlang leh Vanzau lakah hian kan inven fimkhur a ngai hle ang. Vanzau pasal tha Zathanga saw Kan tana hnawksak thei ber a ni a, a ni saw kan dah that theih phawt chuan inchetna kawng a sam hle ang, an ti charh charh a. Vanzawl lal inchhungah ve thung chuan Lalpa chuan a pasal tha te chu melh kual dan dan chung hian, In lal van hnawla hi zama hnung tawlh tur ka ni lo ve. Khualthang pasal tha pali lai ka kawl cheu a. Eng hianin nge min dal ngam ang le? Tih tak em ah chuan kum kha leh chen mi pawh pawh ngam lo khan tunah ve lem zawng lui kam ram chang tha avangin lehlam ka hawisan e min ti vei maw? Lo ngai tak rawh se. Vanzawl lal tih lungawi loh that loh zia hi lo hre mawlh rawh se. Lentlang khua erawh awm lo angah ngaih hmiah tur. Kan bitum ber tur erawh chu lengsir pasal tha te saw an ni mai a. Tunah ka pasal tha Zathanga leh Raltawna hian a vawi hnih nan lengsir lal va be nawn leh ula, in tawng ka chhuak erawh chuan zai in dawh hram hram dawn nia. Chutih rual erawh chuan lengsir lal a duhthusam sawi lo thei lovin siam ula, a thu leh hla uluk zetin in ngaithla dawn nia. Saw zawng lui, run lui fintu ka maram awl tha zet saw. Chan ka duh loh zia leh nakin zela ka thlah lo la awm zel tur tan a ni tih hai hauh lovin in chakna hmachhuanin hneh chhuh ngei in tum dawn nia. Chutih rual erawh chuan Lal duhsakna indawm hnem lutuk hlauh dah ang e. In thluak fim a awm kha in himna tur kulhpui a ni tih hai hauh lovin an che zia ngun takin in zir chiang dawn nia. Saw ram ngaw chang tha zet saw a hlat ber ni mai la. Khaw huaisen kan nih zia leh kan theihna lan chhuah tir kawng awm chhun a nih avangin in theihna zawnah erawh tim hauh suh ang che u. Tiin a pasal tha te theih zia chu a sawi chhuak zauh a. A pasal tha Zathanga chuan Lalpa, chuti taka Sawram sawn i ngeng a chhun a nih a hnu, dai lut turin kan theihna kan lan chhuah tir a niang chu. Lengsir pasal tha te sawn min hmachhawn ngam a nih ngai chuan, Pial ral kawng an zawh ngei ang. Lalpa, i duhthusam ka puitlin a nih ngai chuan, i lakah phut ka nei dawn a. Chu ka thil phut erawh chu ka la sawi lang rih dawn hauh lo. A hun a thlen hmaah ka duhthusam puang zut zut mi ka ni lova. Kan lalin a duh ber zawng lui kam ram chang tha saw kan hneh chhuh thei phawt chuan Lalpa ka tan pawh in hawng ve niang chu tiin a pasal thatpui te chu an melh kual dan dan a. Vanzawl pasal tha zatang hi pawisak nei lo tak leh pasal tha ralhrat khawkheng, insual thiam tak leh ralrel thiam tak Palianpui mai hi nia. A pasal thatpuite pawh hian an chung en hle nghe nghe a ni. Chutah ti hian an tawng chhuak leh a, Lentlang lal saw a ngawi mai mai dawn bik hauh lo va. Ani pawh saw dah hniam chi a ni bik dawn hauh lo. Pasal tha Vawmkunga leh Zaluta a kawl ve tlat. Sawmite pahnih hmachhawn saw ka chak asin. Chutih rual erawh chuan thawm ri vala an rawn chhuah hek lo. Kan kawng dal an awm erawh chuan kan chi mi that mai ta lawng an ti hmiar hmiar a. Lalpa chuan khatiang tur kha a ni. Kan duh kan hmuh hma chu beidawn san mai lovin pialral thleng pawn kan zui a niang chu. Ka laka i thil phut erawh ka lo hre reng ang. Ni hnih han liam se, zawng lui kam ram chang tha va bel chiang turin leng sir khua pal tlang ngatin kal zai in rel dawn nia, tiin Lalpa chuan thiam tak maiin a pasal tha te chu fuih a. Ni a liam a, Lentlang pasal tha te pawn anmahni buai buaiin pawipang ilo an khawih ve bawk a. An lal, Sailopuia chuan a upa te ho ko khawmin ro an han rel a. Chutah, Kula pa, nang tlawm ngaiin ka pasal tha te zuk ko lawk ta la. A rang lamin ka lal in rawn chuang kai rawh se tiin an tir liam nghal a. Pasal tha Vawmkunga leh Zaluta chuan lal in chu chuang kaiin Lalpa chuan thut hmun an rem tir a. Lalpa chuan a aw then kharh kharh pah hian, Hei le, Tunah zet chuan englai mai pawh kan inralrin a ngai ta chu a ni a. Kan tlangvalte lakah pawh huaisenna in tuh ngun zual a ngai ta. A tu emaw zawk zawk hian zawng lui lam in zu pan ang a, khaw dang ke hniak in hmuh leh hmuh loh kha in zu chian hle bawk dawn nia. Khu zawng lui kam ram khu ka pa lo bawh ram a ni ang ngeiin ka hauh a ngai a, ka tan cheisa a nih ngat chuan Tu khua maiin an rawn pawng bawh huam ngam dawn hauh lo va, a ram leilung zu chir chiang ula, in duh ang ngeiin chet in zu thawh dawn nia, an tih chuan Vawmkunga chuan lam hlaah kal zai an rel tawh a, Zawnglui ram chang zu bel chiang turin keiin luta hi ka lo awl thung ang e, an tih chuan Lalpa chuan rem a ti ve nghal mai bawk a. Ni a van lei zawl a, thing hnah tla te chu uaiin dai tlaiin a hmet a. Zawnglui kama helin hmar lam tlang dung bawiin Lentlang pasaltha ralhrat Vawmkunga leh a naute pali chuan a ram leilung chu zir chiangin sa an pel mek a. Vanzawl pasaltha kual thang hat khawp an chheh vel khua an hlauh rawn. Lengsir pasaltha te pawn an chung en leh inmal beia an huphurh Zathanga leh Raltawna kaihhruaina hnuaiah chuan Tlangval pasarih te chu an zalenin Lengsir khua chu hel hauh lo leh hlauhna pai hauh lovin Zawnglui lam an pan ve mek bawk a. Lengsir pasaltha Zamura chuan, Lalpa, Vanzawl pasaltha te tum ram lah kan hai lo. Dan tumna i nei hauh lovem ni? an tih chuan Lengsir Lalpa chuan, Dang lah lo ve. Dan tumin han hmachhawn u la, tu hian nge pialral kawng zawh dawn? An pasal tha Zathanga theihna san zialah tunin hai lo. Ngawih hun a awm ngai e. An lo let leh lamah kan tan harsatna an siam vaih a nih zawngin leh awm hman lek lovin kan sai a niang chu. Lentlang pasal tha te nen intawng hlauh se, Chu chu kan duhthusam tih puitlinna hmanraw tha ber a ni ngei ang. Chutih rual erawh chuan Vanzawl Lalsawn engtiang chiahin nge chet a thawh tir ang tih erawh kan mit mei reng a ngai ang. Kan lakah thu mum an Lalsawn a la thlen mumal loh avangin a pawnga puia an laka huatna kan lo pai hi a rem lovang. I tha en phawt mai teh ang u. Kan lakah mawi lo taka chet an thawh erawh chuan an theihna an lan chhuah tir hma ngeiin kan saitlu phiar ang an ti sak a. Zathanga chuan hma hruai zelin Zawnglui kam an chuang kai ta. An thlang lawk atanga meikhu van lam hawi a rawn zam chho ngei ngei chu hmu nghal vatin Aw hawi leh ka hmu sual nge ni? Kan ram bawh turah mikhual ten hma min khalh tlat a hriatna kan neih chu le. Fimkhur tak khan aw. Tawna nangin pathum ho la. Rawn sir hel rang rawh u. Ka tawng ka chhuak erawh in ngaichang dawn nia tiin an veh thla nghal dan dan a. Vawmkunga leh a naute chuan hlim takin an sanghal kah sa chu chanin an lo nui ham ham hlawm a. Chutah an chak lawk atangin pasaltha ralhra tih hriat ngawih ngawih hian, Thiante u, kha, in va kap lian awm ve mawle. Chutih rual erawh chuan in kuang lo ram in dai lut tlat mai. Helai ram chhung hi Vanzawl lal, Vanhnawla pasaltha te ram bawh a ni asin, an ti chang fak a. Vawmkunga chuan, Uai, chuti zawng chuan maw ram pilrilah tawngkai chhuah dawn le? Hei hi kal hmasa te ram lo chuanna a ni a, tu khua mah an awm hleinem. Hei hi Lentlang khawtui tlan te tan leh kan thlah lo la awm zel tur te tan an bawh zel ang a, kan hnu hi an rawn la chhui ang. Kei, Lentlang pasal tha hian ka dam ṭek ṭek chhung chuan tu kutah mah pek ka tum hleinem, an ti fiah fai fak a. Vanzawl pasal tha Zathanga chuan, Uai! A chuti zawng chuan maw kan tih dawn a? Kei Vanzawl pasal tha hian ka hrilh ang che u. Zathanga, Khualthang pasal thain a duh chu a neiin a bawh mai thin. Thu tam sawi mi ka ni lova. Ka hmaah hian tu hi nge rawn ding ngam che u? Helai ram hi leng sir khua nen hnaih chilh viau mah ula, Vanzawl khawtui tlan tan hmun a la awm ve a ni tih hi lo hria ang che u, tiin silai chu a lek kang nghal a. Vawmkunga chuan, A ni maw? A fawng chelh tui ni avang mai khan hlava khur rual kan awm lo ve. I chona chu ka pawm e. Pasaltha chu a thutiamah a ding nghet mai thin. Tih leh din chu a rualin a kawl hnam chu an phawi chhuak nghal a. Vawmkunga chuan a naute bulah chuan, Kiang ula, in kut khan in ralthuam ka hlat hauh suang che u. Chutih rual erawh chuan engzah nge an nih lah kan hre lo. Khuaah chinchang hrilh turin tawlh a tul chuan hreh hauh lovin in tawlh dawn nia. Mau hak lam atang khan khua in lut dawn nia tiin nun khaw chu a inbeisei lo thu leh A mi beih tur pa hi a hriat chian em avangin chu thu chuan sawi chhuak a. Chutah Zathanga chuan, Lentlang pasal thain ka chona a pawm takah chuan, Naute u, in beng dai ula pasal tha nun tem turin in rilru siam ula, ngun takin ka che tla hi in lo thlir dawn nia, tiin Vawmkunga hmaah chuan an tum thla chak a. Chutah Vawmkunga chuan bawh nghal vatin a kawl hnam chu an vai chhuak zawk a. Zathanga chu rang zet a lo per sawnin Vawmkunga thapek kal laklawh lai chu bawh thutin a kawl hnam chu a phe chhuak vuai a. Na tuar ṭe ṭhawt riin a rawn zui nghal a. Vawmkunga chuan a kawl hnam chu leiah thlauh nghal bawlhin leia ṭhingṭhiin zawi sap hian, Ka hun a liam ta, ka naute hi zuah hram ang che, an tih chuan Zathanga chuan, Pasal ṭha ngenna chu ka zah sak ang che, dam khawchhuak zia zang i ni lo ve, tiin a nghawng chu an tan siah siah mai a. Zathanga chuan, Pasal tha chu pasal tha kutah ve ka tlu thin. In hotupa ruang hi khua luhpui rang ula. Vanzawl pasal tha hming tang Zathanga a ngam ngang lo a ni e. Tiin in lal hnenah thu in thlen dawn nia. Um zui mi kan ni lova. Kan ni hek lovang, tiin helai ram changah hian inhniak thar ka hmu leh a nih vaih chuan in khua khi mei vapah ka chan tir ngei ang. Khaw lam pan rang rawh u. Nunna dangin pialral kawng a zawh belh hma hian an tih chuan Lentlang tlangval te chuan hmanhmawh takin khaw lam an pan ding nghal a. Tawlh loh puan nen hma lam an pan. Kan ngaithla chhunzawm leh thuai dawn nia. Min lo subscribe a, min lo share pui turin kan sawm leh mawlh mawlh cheu a ni e.